tuma chuan WhatsApp account siam nan le dan siam that le dan kan sei do na tam tak chuan an hre to a mar chu hrelowa nge kan han siam non hian kan group zong zong te le kan thil poimo an star mark ang chi te message poimo ang chi te a delete vek thina kan siam that le do na khati ang chi bo mi lawa siam dana kha a oma chu kan sei do na ne pasapera chuan WhatsApp kan han atharin kan han download do na Play Store atang khan kan download anga WhatsApp ti kha kan search anga ti chuan alo lang ta kan install anga ti chuan aron vir char kan install anga tam tak chuan hetia kan install kan han number te account te kan han ti hianin kan group poimo te le amo kha about thina chumi bolo dana chu kan sei do na ni tu na hen chu ba poimo hle kha te kha midang vazo ngai lo khan kan thra zung thei do na ne ti khan WhatsApp chu kan download zo ta install me ka ti khan install zo chi open kan kalanga ti chuan agree and continue ti hian kan lut lenga ti chuan kan phone number kha kan chulut do na ni kan phone number kan an chuluta next khan kan kal nga langa ti chuan okay ti le edit ti kha ulang ta okay a hin kan kalang ti chuan ta hian number enge code kha aron thleng don ta kha zia lu tur ni amara chu automatic in aron injek lu do tlang pui thina kha tia in zia lu khan tiang hen aron om ta not now ti le continue ti khan lo om ta ne continue a khan kan metanga deni ti le alo ti te alo ama alo han kan click zong mai nga ti chuan ta hian thei tak hi apoi mo lai tak ani restore ti le skip ti hi om ta restore han kan kalanga ti chuan kan group le kan message poi mo te kan thil star mark ang chi te kha anga in aron om le vek don ani ti chuan aron restore kan click zo khan next ya lo lang le ta next kan kal leng ta hian kan ming ka kan chule don ta ne ti chuan next kan kalang an chu vela kan next kan kal don ani kan initial char ta ti khan ti hian lo lang le don ta daily weekly monthly ti te never ti te lo om ta heta hian never hian kalang mo never han kan lut leng ati khan kan WhatsApp sian thar chu